watchman ni hi Christian chung konara tanga lo ji chuak ni in Anglican High School fu chawa ajir zo nu in Trinity College a akalain kumsom le pariat ani in apiang thara University a jirzo matum lain pathian thu zir adu tak zo ka wangin Bible study le evangelism lam azir ta zo ka chuta azir pui mitam takte chu Christiana a hroi lut nge ani hun rei vak lawa chuan thilpek na chu mun nia langsar deuh laia chuan atar chuaka chuan arong bol na danglam na chu atilanga chuta tang chuan lekha buzia ka le thu hril na lama chuan alar ta hlea tlang hriat alo ni ta ni chung thilpek atang chuan minaran point an hriat thiam thei tura mol te a pathian thu hril fiana le booklet siam na na manga chuan Christian lana pang te chu a chom liana mi poimo tak taka an chua pha ta ani athu soi chuan nung emema ahuna fiam thu tho po atela athu soi ngai thatu te chuan thu thlung thar thu chu rin na nga chan bera an nei zela pathian thu chu anianga pom tu a cher chuak ta treu ani ahun masalama chuan magazine revival ti chu a chua thina anuwa chuan aming thlakin the Christian atita a chuta chuan ama sermon a chua tambera chu mai baka chuan lekha bu le thuziak thadewa a hriat te chu la chuakin a chua boka a lekha buziak te po ama sermon a ing hat deuh vek azia kani chunga chuan a lekha bular tak the spiritual man ti te the normal Christian life ti te le sit work stand ti te po atela mi in an ngai sang le ani tunlai pathian thu lam le Christian nun ziak tu zinga po ziak tu thatak akai pha kani kumsang kha zakwa somni le pariat chuan ni chu sanghaya fut chau long cholna tang chuan a in sona chuta chuan anuwa arong bol na zong hun puya chuan a in beng bel tanta a heta hian khovel ram sang te in nga na hun nget dinin in mu khom na hun te takte wente li chu adina chuta na atho chuan alo zau ta zela amun po chu a zau zela office le hostel omna turte asa chhota zela chuan mi hriat a hlawa ram sang atang point hriat alo ni ta ani chuta tang chuan alar chhota viau ani musang khaza kwa somthuma chuan ni chuan British sumdong Charles R Barlow nen anin tonga chuta tang chuan Londona pol pakhat London Group of Britain anti nen chuan anin zomta a chuta tang chuan Londona po zin narem chang ane theita ani kumsang khazakwa somthum le pathum chuan anthuron tela tur le in mel hriat turin Londona chuan akala chuti laya an malak na chu James Taylor New York ami hovin ania chu an hriat puilo te an ni sia Londona acham chung chuan rem chan na lain Christian Fellowship Center Honor Walk London chimlam amia chuan avatil vea chuta chuan ring tu te zinga chuan changphel na te aneya chu London Group ho chuan an lo hriat chuan fellowship te nen in lo in rem ta ka wangin chuta tanga in hnuk dok turin kan nge na che ti in lekha an thona Honor ok te nena anin lai chi na chu ala chunjom zel thowa an pathian biak dan kal mang te chu tha le hlok tak ni in a hriat lain group ho ten an tho pui thelo chu mak ati hlea Christian vek an ni si ti in angai thiam lo tran ta ni chuta tang chuan ni chuan chaina rama Christian Paul sanga aom chu tha atilo ta hle maya Paul le Paul Christian theu ni si in anin be fo te chuan aril ru atina the china chu wang chuan fellowship ang khadin adu ta ni chuta chuan khirlo tak le huap zau taka inen kol na chu tha in a hria Open Britain Aziak tu eng masat chu amina chuta tang chuan pathian ni tlaya piangin pathian bia a in pol ho na tan lalpa do kan chu buat sai ta a chuta local piang te chuan do kan kil chuan zalen takin pathian pol na le tong trai ho na chu an nei thina ni chuan chu tianga pathian pol na chuan thuthlung thar zir tirna a hnai zokin a hria ani sanghaya in pol ho te chu an thang lian chho zela an tam ta viau maya an ti dan te chu thlak dang lamangai ta a ko phan chu chung ko som le panga zelin an phena chung te chuan kar khata voi thum pathian biak na hun an nei thei thewa
chunga te chuan chang phelin tong train zirtirin an hun nei theu chu an hmanga chung chung ko tin an ti te chuan ring tu member zani thleng an nei thea chung te chu pola an then le a chuta chuan member som panga an noma fellowship neina chuan tharau thianghlim pol na le athil pek lamte war turin anin zirtir thina ni an nuaya ko ran kai hroi tur chuan upa tam tok takada a tin pol then te chu en kol turin brother le sister engemaw zat an da zel boka tin point khat an tia chuan apostol zani zel an nei boka chungte chuan pathian thuala oi lo omna rama te an zin kuala Christiana siam le an mani hun zela ko randin chu athil tumania kumsang khazakwa somli chuan sanghai ko ran an tia fellowship group chu zali le somsari an thling to a chung fellowship minglama an ko na chu The Little Flock an ti ani an pathian biak in khom na a an man tur chu an siam hranga a minga Ocean Hymn Book an tia chu pathian biak in khoma chuan an mang thin ani The Little Flock chu chainarama chuan kong hranga mala tu te an nia chung te chu Jesus Family te The Spirit Gift Moment ti te Free Jesus Church te an nia chung te chuan ramdang atanga mission te chu mani in todel thei tur le an rin na chu thuthung thar zir tir na lama hoi kir tir le chu an thil tumbul pui berania an ni ngai chuan ko rana pol hranga om chu khothlanga sa pho ti dan lakna ania ko ranin phuar kho mai in min thendar jok tu ania wangin Krista taksa pum khata siam tu ni aya thendar tu ti na ni an ti ani abik taka Little Flock ko ranin an tum chu ring tu a siamania ring tu to phot chuan mi bote Krista nena shwai na chu thok vek tura be se ania ni tin mi pakhat tal chu shwai tum turin anin phuiani isua zirtir dan chau chu an zir chian atanga chanchin tha hril darna tana malak dan tur ni in an hria mani hmuna ommai lovin ramtina pem dar ani le a chu kumsang khazakwa som li atang chuan atakin an thok tangala chutiang chuan ramkil khor le Christian lom lo narama chuan an pem dara eizona turte an thlanga chu hmuna te chuan anin beng bela an pem hlim thathum chung chuan anin ben bel na tan ko ran chuan an tran puya chung mi te thil tumber chu mi bote Krista nena shwaya pian thar tir le ko ran din zel te chu ania nima sila chu ruam han na chu a lo thing vek theilova fellowship pol thar allowing chuak le ta ni Japan le China Indona chuan Japanese chuan kumsang khazakwa somli le pakhata chuan chuti laya China khopui Shanghai chu Japanin anopa Japan chuan malak na chu na sate mainan kwa khira member ta na ti lo tur ti khap engemaw zat an siama chu dan mang chuan China ram chu anop bet tlata tholom nei thei zat te po chu an ti tlema apostol chen khate phei chu har sana na satak an siam saka China ram point Indona wangin eile in sille felama po har sana na men lawan to kani chutiang chuan i taka wang chuan ni chuan an mamote phushu turin pathianin sumdona lam tran turin a hruai ni in a hria aunau pa damdoi lam zir chuak alo om hlawa pharmaceutical company adin ta a asumdona chu a hlo tling ta hle maya chumia wang chuan ni chu biakina ain khom thathei talo hiala anupa te chu an boi ta hle maya atopa chuan winte lia athu hril thin chu chunjom to lo mai turin an ti ta hiala ni chuan arong bolna chu ramdang hun hranga chuan ala chunjom ta zela indo alo re chuan company a an hlep then te chu Shanghai ko hrana apea anua phei chuan ko hran chu an hlo tling chho ta hlea amale member dang te chuan an sum don na chu ko hran mamoa hman turin an hlana chu wang chuan sumlama po an nga ta hle ani kumsang khazakwa somli le pariata chuan upa ho te nen chuan ni chu inrem na an nei le a Shanghai ko hran throi tur chuan an ko kir le ta ni kumsang khazakwa somli le pakwa October thla chuan Communist Party chuan Nationalist Government chu an ron lu chua People Republic of China chu an loading ta hrial lok ang ngei chuan ko hran sum hmu na lama chuan an ron be ta ngala atira chuan sarkar thar nen chuan a tho ho thei no don ani hi an tia
kum ni aloral chuan communist thiltum chu an pho chuak ta a Chinese ko ran reng chu athunei na hnuaia an da ta veka pol sang ma nia in kol thinang zong te po chu sarkar chuan ala veka chu tiang chuan thi self reform movement an ti chu mangin an tumber chu ko ran chu ma nia ro in rela ma nia in to dela ma nia in puang chuakin anomanga Bureau of Religion Affairs noya anin ziak lut veka chu an thuang zela kalturan ni ti na ni missionary te chu an chui chuak veka anrama ho vek turin thu pe kan chua chu tiang chuan thu leina san neya in bol sang te reng chu an noi bo veka an thu noya an seng lut ta veka ni Christian school te hospital te le bungrua le thil nei te zong chu sarkar chuan aman sak veka sarkar ta anita vek ani chu hun chung zong chuan little flock le Jesus Family House Church te chuan nget takin National Christian Church te zoma thok ania wang chuan ramdang mi te kai vir mai maya om in ni ti in an member sang tam tak te chu an mana tam tak te chu an thata a then te chu lungina an tan tir ta a ko fran zong te chu in khom turin an tiluya chunga chuan communist en thlatu an da zela chu tatang chuan ramdang mi te tir chia mai in lo ni hi pastor le upa le shoi tu te chu ramdang mi ten an kai shoi mai in nia an tia nia chu thuruk tam tak la khom tura pol tam tak dina revolution chu a chuan che zonga mi te zirtir tu le shoi tu ini tin an puwa a chung chu arip tal he maya thuruk po ramdanga thon chuak thin tu ni in an pu bokani kumsang khazakwa somnga le pani chuan mi tam tak rualin ni po chu an mana kumli chung chu an hremna rap thlak beranga an soya chuan hrem turin an da chumi nuwa atluak su ka zirtirna atanga lak le chu an tumani kota achung chang an han ngai tua tum chuan ama chu dota an puna chu tam tak an ron la khoma chu kumsang khazakwa somnga le paruk kuma khana ni Christian then khatte po chu ama hek tur le thuse tuwa an local tatlat mai boka chumi tum chuan ko randanga hroi tu tele member thar te nen chuan kumsom le panga tang turin achung thuan rela atira chuan sanghaya municipal tanina da turin an dila tanina atan chunga achan chin hi hriat the atlem hea ataksa cher chiat zia le alalpa chunga arinom zel zia tero chu hriat ania chutiang chuan alalpa chu to phlengin shom tin reng paltlangin phat lovin rinom takina zui zelani atan hun to balo thlen chuan chua mai lovin atan hun chu an po sei sakle ta zoka kumsang kha zakwa somruk le basaria chuan an ro rela thuang chuan chua mai to tur a ti anina a ama mai po ni lovin boruak duam lo zokin chainaram chuaron tuam le ta hlawa pathian bia in khom te chu rong tak main an ron be le ta a anin khom zel po chu an khap ta vekani chu cultural revolution tia kan hriat thin kha nia hei zet chu a hrang ta hle mai le sa kholam in reng chu sarkarina chu sakta veka chumi hnu chuan watchman ni chu atu soi thin chu a soi chhun zom don to lo chuan i chuak theiang tin communist ho tu te chuan an tia ma se nia chuan chu tiang chu karil ruwa po alalut ngai lo atia wang chuan atan hun chu an po sei sakle ta a aram chunga tanin hun danga chuan an son ta a chuta chuan kumsom ruk le pakua a upani in athita ani athina hian khowela Christian ho te chu na satakina khoya missionary tam tak te chuan watchman ni a bible zirtir dan thajia le ro pui zia chuan thil fa ka chuba ka Christian fellowship akal pui dan te chu an member ladam tele an hruai tu ladam om chhun te chuan a thajia an soina sa hlea Paul B kom lova Christian te hun sang om zong terin nam hun khat baptisma hun khata an han leng dial mai chu an han thlir le chuan wanram tlafual ningot hian an thria thunei tu vel tak kai hruina hnuaya ko sana local to thin dan te po chu alom to thin na a nima silan ni a hnuaya ma thlir zau tak atanga aram mi te nun phung mila Paul om lova Christian te chaina rama a kai hruina nen chuan te khin chi po ani lovian chui tu te chuan an ngai ani chu wangin nia kalpui dan chu man zel ani ta a
hetiang Christian ko ran pol khata om vek na hi khovel danga chuan om lo ni in alang Mizoram po hian nei ve thei ni se awadu om don em